Samuela le khabu pakhatna bung thumna tin no pang Samuela chuan Elia ma chuan lalpa ronga bola chung lai chuan lalpa thu chu a thlengkhat le maya alanga in larna te a omlova tin heti hi nia chung lai chuan Elia chu ama muna amut lain amit athim to deva khwa amut thei to manglova pathian khon warpo alami ma in pathian bom omna lalpa biakina chuan Samuel chu a hanmu a lalpa chuan Samuela akova ani chuan heta hi ka om ati a tin Elia hna chuan avatla na a hna heta hi ka ome min kova ati a tin ani chuan ka ko lowache vamule to ati a ti chuan akala avamule ta a tin lalpa chuan Samuel chu ako le a tin Samuel chu athova Elia hna chuan akala heta hi ka ome min kova ati a tin ani chuan achanga ka ko lowache ka fapa vamule to ati a chung lai chuan Samuel chuan lalpa chu a helova lalpa thu anne na puan alani bok lova tin lalpa chuan Samuel chu ako le a chu avoi thumna ani tin athova Elia hna chuan akala heta hi ka ome min kova ati a ti chuan Elia chuan no pang chu lalpan akovani ti alo hreta a chu wangin Elia chuan Samuel hna kalla vamule ta la ako le che chuan lalpa thu soiro ichhia hlo in nangai tha e iti aniang chu ati a ti chuan Samuel chu amuna chuan avamule ta a tin lalpa chu alo kala adinga amma a ako angkhan Samuel ti in ako le a chu ti chuan Samuel chuan thu soiro ichhia hlo in nangai tha e ati a tin lalpa chuan Samuel hna ngai te Israel rama hian a hria piang te beng a king ni nia thong zong takin thil katidon ani chumini chuan a chung ko chungchang thu ka soi zong chu abula tangina top thlengin Elia chunga katidon ani afaten pathian an soi chiat na sual chu hrereng po a khaplo awangin a chung ko chu kumkhwa atan kangai tu don ani ti ka hril to si a chu wangin Elia chung ko hna chuan Elia chung te bo chiat na chu in thoi na inemo thil hlanin emo engtika ma ti kian thei ani lawang ti in chia ka cham to ani ati a tin Samuel chu jing thlengin amuwa tin lalpa in kongkhar te chu ahonga chuti chuan Samuel chuan chumi in larna chu Elia hriat tir a hlau thonga chuti chuan Elia chuan Samuel chu kova Samuel ka fapa ati a tin ani chuan heta hi ka ome ati a tin ani chuan eng thil nge lalpa chuan i hne na soile kala ka eng ma zep su o i hne na soi zong chu kala ka zep i nei chuan i chunga pathian in ati ti in ti sela chu aya na sa po in ati a tin Samuel chuan eng kim a hril fai ta veka alaka chuan eng ma zep anei lova ti chuan ani chuan lalpa ani alom tha atiang zelin tiro se ati a tin Samuel chu alo thang lian deuh dewa a hne na lalpa a zela a thu reng chu leilunga alwan ral tir lova ti chuan dan atanga ber seba thleng raka Israel mi te zong chuan Samuel chu lalpa zol ne tan ti ngeani ti an lo hreta a tin lalpa chu Siloa chuan a in lar le a lalpa chu thu in Samuel hna chuan Siloa a in lar ani si a